Ole tunrum video at chuan Google Arta Nungcha Lian le maktak tak an hmuhchhuah te kan tarang ve ne don ani. Kofu sea monster tuifin riat hian thil mak akeng tel ti le kan ngai tu phak bak an chengang ti chu zona ani om lo ve chu thil ngei chu tuna kan entur he ani. Scottish tourist chuan tipal thil thuwa he thalak danglam tak khi an la fu tum hian mak anti hin a thong tak zet. Harvey Robertson kumsom nga panhia upa chuan he thil hi a hmuhchhuah angai na a shelo hle. Robertson hian a soidan chuan eng thil nge ni ang ka sha thiam lo he tiang hi kalamhungai lo shim atia nungcha tun thlenga hmuhchhuah lova la om chu mi thiam te chuan man lai Greek thon thuwa nungcha ani an ring. Largest blue whale hi khovela nungcha hriat to chuan alien bear ania. Khovela lo leng vel to thin dinosaur lian tak ai poin alien zo. Blue whale lian bear ante towa la sei bear chu fit za som pakhada sei ania. Chu school bus pathum internet a sei zong ainang nimasela he Google Earth thalak hian hi adik lauti ati chiang he thalak hian blue whale lian tak fit zan hi chunga sei chu alantira hi Australia Cape Tribulation bun loka ani chu mai nilovin whale chet dan chu hmunhnia alantir hi atak ani ringem ingai dan komen lama miloshetir vedonia. Loch Ness Monster legendary Loch Ness Monster ani lopon Nessie hi nungcha maktak tia hriat ani. Loch Ness Scotland a tuivo taka hian tum engemoza chu mu aloni to chen ani chuan Google Earth hian tuithuk taka thilmak khi alai lang emni don. Internet a thalak maktak pos hian tuichung nungcha lian tak ngong sei tak nungzang pong le sakor ang tak lunei chu alantir. Google Earth mangtu te chuan hi Scottish nungcha lian le lar tak kha anian ring het bur thalaka changa alandana hi chuan Loch Ness Monster ni ngei tur chu ani engi ngai ve dan le. Oki Bay creature tuichung nungcha lian le maktak chu tortoise tuya hian an hmuni ngei tur ani. Hi New Zealand tuipui peng moi berte zinga mi ani. Nungcha lian tak enge ni hriat lo hma lian tak chu Google Earth thalaka Oki Bay Island buloka hian a hmu thei hi North Island lama ani. Engineer Peter Witt ahira he nungcha lian tak mutu Google Earth a cholman na tur equal to chuan Daily Mail Australia chu ashila he nungcha in tuya hma anu chia hi meter som pania lian ani. Enungcha in tuya hma anu chia hi alien tak zet. With ihara Hamilton New Zealand ami hian aram leilunga cheng Maori ho chuan hi itani huwa ti hin an ko ti soya achan chu alandan hi whale ani lova chuti lain shark ni turero chuan alien lutuk anti thong acherang ema ain her koidan hi whale ni tur chuan adang lamba ma ati. With ihara po hian he hma hi longwanga insiam ani ring lova achan chu longhma chu ni se tuya hian tuiwar chu asir tona hian alangdon ani ati. Shark tiatan chuan alien ma chu baka athui ma bok tuichunga he hma siam hi chu ahar sa ve viwang. Giant centipede Google Earth a thalak maktak hian centipede lian tak ni ngei tur chu Scotland nai tak tuya chuan alafu. Conspiracy theories ring tu te chuan thalak space atanga la khian centipede chu alo bera meter za somnia sei ani an ring. YouTube pa video an post hian social media
in hialna achok chuak na sa hlea thalak hi alem nge atak ti chungchanga mi tlema zong chuan atak anian ringa chuti lain a thenin thla emo technical glitch anian ring enge nangni ngai ve dan le Sark makle lian tak Persian Gulf ami Scientist University of Columbia Canada mi te chuan Sark lian tak mi puiten Persian Gulf an mu chu chui chian na an neya November kumsani som pasaria researcher ten satellite ta Google Earth lak endik na an nein thalak mi thong mm2 chu an hmuhchhuah thalaka hian Sark lian tak alo bera fit som sari vel dona sei chu alantira han khai khin taila white shark an shiat lian ber chu fit som ruka sei chau ani engi ngai vedan hei hi man lai prehistoric shark kha ani thei mai engem nge Google a glitch dang pakhat ni ve le ang Dennis Trophies hi meter ruka sei reptile Triassic period lai holai mi kha ania anghong sei taka wang hian shiat a hlo tak zeta anghong hi meter thuma sei ani anghong hi atak sa le amei belkhom ai poin a sei zo Google Earth ta thil hmuhchhuah Europe Middle East le China kumak ta duai zan hi somthum pani liam ta lori grab to tu chu tui thuk tak Mon Alto Marina Italia chuan alo let le Google Earth mangtu tunge ni hriat lawin thalak apos hian Dennis Trophies ne na inang tak pian mang chu alantir thalak hian atak ang view lai hian engwangin nge hetiang mi thong mm2 thil hmuhchhuah hian newsa front page chu alu alo niang le hei hi zona lian tak chu ani viewers then khat chuan edit anian ringa ani lo pon chunglama thla ingemotak ani an ring ole tunrumatan chuan khati zong khani ye Google Earth ta Nungcha Lian le mak tak tak an hmuhchhuah nia rin te a khan engkhange makberai shet vele comment lama milo shetir ve donia video hi like lo pe vela channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe button kha ilong het ve donia